tuna hian Sulhnu apps theih kan tunlai hrileng hian ațangkai dawn reuh in kan thi a hei video kan siam ve roi ani a khongaya milo en sak turin kan soma sa țheuh ani he Sulhnu apps kan mimal in emo kan dawr emo kan office lo tlawh tena an ming address le contact details vel alang kim vek dona QR code scan tur ani ta khami QR code ke mani khan QR code kha kan nei sang dia dona chumi chu kan bang kan in luka emo kan office banga emo kan taranga chu scan tir zel mei tur ani dona chuan contact tracing po kha ti anom don a chumi a chuan mingzia kher ngai lovin le khabu vel mingzia kher ngai lovin ul samte in kai chui chok thei don ani hi ani a Sulhnu apps chu Play Store a khan Sulhnu ti lo type anga kha in download anga chumi zo a in open anga chumi zo a chuan in phone number a OTP lo thlen tura khan in da anga khami kha OTP lo thlen vel in sign in anga ming pa ming chuan veng ming le office dor ming emo in emo kha in sign in le anga in fill up le anga chumi zo a chuan hi ami don ta ani Sulhnu tia hian Sulhnu QR scan ti la ya hian ta hian midang QR scan kha in scan sak zel thei don a ti chuanin tai mihring lem oma hian in phei le anga ta hian min pro tu te tia hian an details ho kha au lang vek don in QR code scan tu te zong kha an lo lang vek don ani ti chuanin ta hian ka Sulhnu tia hian nangmana iwa scan ho kha heta hian lo long ve thung don ta ani tlaya mihring lem lulem omte a hian in lut pheile anga hi in QR code chu lo ni ta ani in QR code chu lo ni ta ani heta hi han share chinila QR code hi nangma man tur bi ka generate ani a paper vara print chu a kongka emo tar tur ani in lengten Sulhnu apps mangin i QR code hi an lo scan ang QR code pakhat aya tami mo chuan www.sulhnu.com register a hian i register donia ti hian alo ni ta ani buaina le harsana nei chuan in zo hre lo ila chuanin Sulhnu apps hi description lama a link kan da donia download lama buaina nei te tan